Ol ole ole ka chanel te min lo thlir sak thin tu te in zawa chunga lom thu ka se chi bai kan buk chawa vo in chu hei zik hlum kau zik hlum chor no kau chor ran te ni ka tyang kha karon in chopa zik hlum hi kan du em a kau chor te hi tun ma chang kan e na sa ma se kan pa hi gau da ne chang han zik hlum hi angei lawa chu wang chang kan e tam ta lo em a kan e thin lai chan tui kan ti em ani apa jin nan ti hang kan mi a ti hianin vo in chu karon siam hlau dona kan e chak deuh hleka alu le marcha le ngal kalau chuang sa a chu karon bai don ni lo enang o lo en zelang ti hianin alu le marcha kalau chuang hin sa a alu pum thum lian nu tuk lo kha phok phu sho pui pui in ti hiang ka chana achan chu nakina ka chaw huna khang ka chok ke le don thowa a ke du zo ke tian lian pui pui te hianin tian mar chate hi ti thak turin ka tela chi ke tel to boka nga al kha ka ro mui dewa ti chuanin ka tel to boka chuanin anjini mu to tlem te ka tel boka chuan tu na hianin soda tlem te ka lo tel le don ni hianin a phul lai takin ka thlaka du chuan nga thu nen te nga nen te nga pi e thin tan chuan nga pi nen te ka tiang thil ui lampang nen hianin tiang zik lung kau hi me em a tin bu nen a bu char nep me te po hi tui em boka ase vo in chu ti hianin kalo siam ani in me ve lutuk thil ui deuh nen a han bai cha khian mo maram kan om lai khanin kan war khop maya mar chabe siam dan ania lai kan om lai an siam dan tui du em ani alu kha kalau chuan min to wangin hei reilo te apo atui kha ron po phe ta hei hianin alu kha chok som vek lovin ti hianin a then chu ti hian lo om ve a ti hianin atui du em ani kan om na hmuna zir hianin kan thil ui ei hi dang ve zela sa pho chuan in cheese ten e ya ka chak lampang bar malama te chuan ngapi antia chim lama chuan dang pui thu mizo chuan sa te mo bekang te tang khanin ke chei nga al hi nga ui vak lawin nga al vel hi awi dan hi tok ve khop maya thil bainan hian atui ve du khop mai ni hianin azoro du em mai boka atui hi tam lung lo sela hianin chu me chu hang du a atui du ni mizo hi chuan na tlang pui na atui hop te kan du wang hian atui hi kan tel tama ma se mar u nau kan u nau te hi chuan atui hi an til chup lawa chuan an bai siam vel hi tui du big em ani ngai vong thin chu me siam hi tui thei lut tu ka arim hi ti hianin marcha kha apuma ka thla kha kan rot ke vela ti khanin nga al rim nen alu rim nen kan thil bai zik lum kau chor nen arim hi a in mix tui rim tui em rim tui wang ani tui don tu kan hop chino hi alim tui tok mai an e khat boka tui viao ti hian a min male tu ka min to me ya ti hianin ti zong hi ni e ka bai chu tui don nu tu kan hi lo ti ve ra o hei zik lum kau chor hun chawani tana tiang hianin lo la bai ve ngai lo ani chuan lo bai ve ra o tui tuk mar cha tin ngam phei chuanin
thak sar in han bai ulamo tui em don ni ka video te top khenga min lo en sak thina wangin min lo en sak wangin in zawai chunga kalome bye bye cho ei tui vek ule